Shalom hi eng nge ni awmzia dik tak nen aw Milo tawng hian remna inchungah lo thleng rawh se han ti ang deuh ngawt mai piah lampanga vawinia kan zir tura an inthawina chi khat chu inthawina kan ti leh nghal ngawt a, chungte pawh chu a dik tawk lo a ni tih hi ka rawn sawi chho ang a. Pathian hnena an thil hlan pakhat kha remna thil hlan kan tih kha Shalamim a nia, chu chu Shalom, Shalom tih atang lo kal a nia. Hei hi thil dang ni loin lawm reng nun hi ni mai. Hei thinlung chhungril Pathian nena kan inkar ah maw, mihringte nena kan inkar ah maw lawm reng nun kan han ti ang hi. Hei hi vawiin kan zir tura khan a tel a, hei Shalom kan tih awmzia hi lo ni a. An sawi dan phei chuan heng ran thisen hmanga inthawi te leh thil remna sual kan tih ang chi te hi Messiah Lalramah chuan a bo vek tawh ang a. Mahse Shalamim kan han tih Pathian nena lawmthu sawina thil pek hi chu a kal reng tho ang an ti a. Chuvang chuan hei hi a ropui khawp mai a. Tih nghal ve thei a ni nghal bawk a, midang chungah hian lawm ila aah eng nge ni thlamuanna lawm ila, hei tun kar zawh phei chu aah WhatsApp lampangah te kan han inhnial deuh bawp bawp na te kan Pathian thu hi mi thenkhat in an rawn ngaihven deuh hlek te leh thil ṭet tur la awm ang te a han ngaihtuah te pawhin thil a awm a, hei ringawt mai te pawh hi a lawmawm em em a aah. A lawmawm a ni. Hemi nun hi ringtute ah hian awm reng turin Pathianin a duh hi lo nia. Chu chu vawiin kan zir dawn a ni. Secretary khawm hruaitu puar hmata rawn sawi a, an inpuang ve mai ila. Leviticus hi keipawh ka chhiar tlem lai a ni. In ni ve vek tho in ka ring. Leviticus tak hi chu patling puitling pawhin a awmzia kan hriat lem loh a ni a. Naupang hnenah phei chuan helai chu kan keu ka han lai a ni. Kei pawh Bible kan tui ve chho tak takin Genesis rel ka rawn chhui tawh hian Leviticus chu ka dik tak chuan ka hel in ka tang deuh a ni. Vawinia kan parasha ka rawn ding chhuak tur pawh hi a nihna takah chuan theih ni se lang chuan ih midang ho hi ding zawk se te pawh ka ti. Chutiang chuan thinlungah hian Leviticus em han chei tur hi chuan ih Tling ka inti thei lo a ni. A chhan chu kan pian leh mur leh kan seilenna leh kan Pathian thu kan lo pun lai kan lo dawn tawh dan kha a sir he ang zawng hian lo nih tlat avang hian Leviticus kan han tih tak hi chu kan hel thin a ni a. Chu chu kan ni vek tho a, kei pawh kan inpuang a ni a. Hei vawiin kan parasha hi a hming hi Zaf tih a ni a, hei hi Shabbat vawi li kal ta ah khan Tetzaveh kan lo zir tawh kha. Tetzaveh kan lo zir tawh kha. Kha te nen khan a awmzia hi thil inang reng a ni a. Thu pe rawh tih emaw, thu pe zaf tih ringawt chu thu pe tihna a ni mai a. Chuan Tetzaveh a nih chuan thu pe rawh tihna a ni leh mai a. Chuan hemi hi mak tak mai chu he thumal hi. Mitzvah kan ti a, zah, zaf kan tih, mitzvah kan tih a thumal tho kha a ni. Mitzvah kan tih hi chu thupek tihna maw? Thil tha tih, hei thil tha tih, Bible zirtirna chu thil tha tih a ni a, thil tha tih ning suh ang u, midang chu mah thil tha i ti ang u, nangmah i hmangin i vek te i hmangaih tur a ni, riltram te, tuihal te, eitur te, intur te, sil leh fen te i pe han, heng zawng zawng hi kan thiante Israel rama mite pawh he thei. Lo zin rawh u, kan lo mi khual vek ang cheu an ti a, a hau tak dawn asin chutiang khatiang chu hei thlahrunawm kan han ti te leh hei kan han hetiang ang kan han chah te pawh hian phur takin an rawn ti a, phur takin an rawn tih kha an ni sawi dan chuan mitzvah nangmahni avang hian mitzvah kan tih theih phah hi kan lawm a ni an ti, chu chu mitzvah kan tih zaf kan han tih awmzia chu a ni. Midangte chunga thil tha kan tih hi thupek a ni a, hei hi ti hian han sawi lawk ila, Torah hi eng nge ni? Tih kan sawi kan sawi thin a. Torah hi dan tih ang ringawt a min lehlin sak leh min ngaihtir avang hian Paula lehkha tham kan chhiar reng reng hian Paulana a rawn sawi hi Torah a sawi na maw kan ti vek tawh a. Torah chhung zuk luh chilh tak tak turin chu keimah ngei pawh mahni tawka Pathian thu tui inti ve em em si hian Leviticus hi chu ka hel thin a nih chu. Chutia kei pawhin ka hel chuan mipui nawlpui chuan an hel ang tin kan sawi ngam teh ang hial ang maw? Chuvang chuan kan zir chik lo a, Torah hi eng nge ni? Paula leh ka tuna dan tih kha Torah a maw kan tih vek heng te pawh hi kan la hriat chian lo lo a, kan lo um chian lo vangin Torah hi a awmzia dik tak chu dan tihna ni loin inkaihhruaina tih a ni kan lo sawi tawh kha. Inkaihhruaina chu vawinia Torah min ka duh lo e tih chuan Pathian kaihhruaina ka duh lo e tih an tlukpui a ni. Instruction tihna a ni mai a, a ni lo leh teaching, zirtirna tihna a ni mai a, a ni lo leh guidance, kaihhruaina tihna a ni mai a. Chu chu a tawngkam thumal lo chhuahna Torah tih thumal lo chhuahna phei chu Yara a ni tih kan sawi tawh kha. Lal hre ve lo te, WhatsApp khawih lo te an awm vangin a tawngkam thumal chu Yara tih thumal atanga lo kal nge? Hei hi eng eng nge ni a awmzia tih kan zuk zir chian chuan thalkaptu ina ngil taka a tin sawina a nih bakah zirtirtu ina maw a kut zum chala a kawk khawi lampang nge ni ang tia saw saw tiang chi te in hmu em? Hei hi an han tiang chi kut zum chala kawk sawina a ni maw? Tunlai phei chuan WhatsApp ah Enge ni emoticons kan tih zingah finger pointing a tam kha tiraw? Kan thil sawi duh mi inchhiar se kan tih phei chu kut zum chal lem kha pual dawh chuan a hmang duh mi lo kha tiraw? Kha ang chi te pawh kha enge ni ah hemi yara tih ta vek a ni. Pathianin min kaihhruaina atan a kut zum chalin a kawk a, hemi kawngah hian kal rawh u ti hian ti rawh u. Kut zum chala kan kan tih tawh chin chu enge ni? Mi in hre chiang se kan tih maw? Hei thil thinrim thla kan hmang viau na a, vai ho hi kan hrat khawp mai ta rawh. Mahse kut zum chal meuh a thil kan point tawh chin hi chu kan ngai pawimawh hle tihna a ni. A ni lawm nei Pifel? Kut zum chal a kawh chin tawh kha chu maw? Hei hi Torah kan tih thum a lo chhuahna Yarah hi a ni. Kut zum chal a kawk va mai. Khawi lampang nge kawng dik hi ni ang tih chu saw saw lai saw kan tih tawh chuan kha lampang kha kan pan ngei ngei a ni. Chu chu in kaihhruaina, guidance, kan tihna chu a ni a. Hemi Torah kan han tih hi dan a ni ngawt lo, hei hi hriatfiah ang u. Chuan hemi Torah chhungah hian mitzvah kan tih hi an awm ta a, chu chu thupek kan tih hi a ni a, a vaiin 613 a awm tiin a chhiar peih an awm a. Engzat nge Torah chhungah hian mitzvah awm an rawn chhiar chhuak a? Kei chuan ka la chhiar ve lo a, 613 an rawn ti ta. Chu 613 chu 365 chu ti suh tih a ni a, 328 chu ti rawh tih a ni a, kan hre vek tawh tlangpuiin ka ring tiraw. Chuan chu chu bawm pathum chhungah An thlir hrang leh ta a tiin kan sawi nih kha maw? Bawm pathum chhung an thlir hrang leh Torah hi Torah chhungah Pathian inkaihhruaina ah thupek 613 a lo awm a, thupek 613 ah chuan dan bawm a awm a, dan kan han tih hi Mishpatim a ni. Rorelna tiin Mizo tawngin min leh rinsak hi Khukim a ni. Chuan hriattirna tia Mizo tawnga kan an Bible an dah hi Edut a ni. Hriattirna ai mah mah chuan Thuhretu emaw chhinchhiahna tihna lampang hawi ni zawk mah mah. Chuan 613 thupek 613 chhunga vawinia kan zir tur hi hei hi a ni lo va, hei pawh hi a ni lo va, hei hi a ni. Hei hi a har em em mai chu ni a. Lal Solomon-a meuh pawhin khukim kan han tih chhunga mi hi chu Engvang nge ram thisen hmanga inthawi an lo fai ngawt dan? Engtin nge mithi khawi avanga bawlhhlawh kha meiva hmanga an thianghlim ngawt dan? Engtin nge beram pa hmanga kha tianga Israel sualna kha then thianghlim a awm ngawt dan hi tuman an sawi fiah zo lo. Chuvang chuan dan hi pahnihin an then hrang ta a. Thluakin a hriatthiam theih leh thluak pawhin a hriatthiam theih loh an then hrang a. Thluakin a hriatthiam theih chu tualthat suh, sawifiah ngai lo reng reng, ui reng suh, sawifiah ngai lo reng reng. Chutiang chu mishpatim chhungah hian an dah ta. Rational reasoning hmanga hriatthiam nghal theih hi. Mahse chutiang anga hriatthiam theih loh hi vawiin kan zir tur ho hi Leviticus kan han luh chiah, hei Mishpatim chu kan zir daih tawh alawm, Exodus ah khan awm daih tawh. Mahse vawiin kan zir tur tak hi chu Khukim kan han tih hi a tawngkam thumal hi Sap ho chuan chawk, chawk tih pawn an sawi thin a, mahse Mizo tawngah chuan khat, khat tih atanga rawn inṭan em a, Khukim tiin kan ziak mai a. Sap lehkha te, internet ah te, google ah te i lo chhiar a nih chuan Khukim tiin i hmu lo ang, C-H-O-Q, chawk tiin i hmu thung ang maw? Mahse Hebrai tawngah alphabet a khet kan tih atang inṭan em khan Khuk-kim tiin Tawng thiam khak tlem tel ngai chi kha maw? Khawkim tih ang chi kha a ni. Hemi rorelna chhungah hian ram thisen hmanga inthawi te leh khatiang ang chi hrang hrang Lal Solomon-a pawn a awmzia hriat lem lo. Mahse thu an awi nge an awi lo? Pathian ina obedience mihring hian thu a awi nge a awi lo tih fiahna atana a pek bik ho kha hemi bawm chhungah hian an khungkhawm ta. Hei tak hi lawm. Thuthlung thara Lal Isua ina a thisen hmang a rawn thlak tak a chu. Hemi inthlak thleng hi hei hi a inthlak lo va, ka hrethiam teh rawh. Hei hi a inthlak hek lo va, hei hi a inthlak hek lo va, hei hi a inthlak hek lo va, helai hi rawng thisen in a thlak chu. Ran thisen kha Messia thisen in a thlak chu hei hi ni loin, hei ni loin, hei ni loin, hei ni loin, hei hi ni maw? Helai tak te hi Paula lehkha chuan zuk zir chiang tur chuan Torah chhung phel dar phel sin a chhung zuk luih chilh lo chuan Torah mithiam Paula te leh kum zabi khatna a Torah lampanga kei ka ni tih ho inhnialna zuk hrethiam tur chuan eng thu nge nin chuh Eng buaina nge an neih? Kum zabi khatnaah khan eng nge an buaina tih zuk ngaihtuah phak a ngai a. Kum zabi khatnaah khan Isua hi Pathian a ni nge ni lo tih an buai lo. Israel hnam hrim hrim, Juda hnam hrim hrim hi Shema Israel, Adonai Ekhad, Pathian chu Jehovah chu pakhat a ni tih ni khat a vawi thum sawi thin, a kum a kum sang sawi thin hian Isua hi Pathian a nih leh nih loh hi an buai lo. Chutiang ngaihtuah awm lo. Kum zabi khatna an buaina chu Ui leh tawh loh tur tihna em ni tihna an buai hek lo. Sapat ser tawh loh turna mi tih an buai hek lo. An buaina chu ran thisen hmangin kan la inthawi dawn nge kan inthawi dawn lo tih khan an inbial a ni zawk. Khukima an buai nih chu. Chu tak chu thuthlung thar zirtirtu pawl at te ho ina an rawn hriah par par tak chu a ni zawk a nih chu. Hei hi kan zuk hman thiam loh chuan Thuthlung thar atanga thuthlung hlui kan han ti chu a hming ringawt pawh chu kan indo tir nghal ringawt. Bible hi kan han khawr pum ve viau na a, letter kawng kan han khawr pum ve na a hming ringawt ah pawh chuan a thar leh a hlui maw kan han inchuk kan insual tir, a thar hmangin a hlui kan han hlap thlu vel tur maw, kan han knock out vel tur maw, kan innek chhuah tir vel thin. Chu ringawt pawh chu dik lo ni chu. Tangkawp tur, kal dun tur, an pahnih a tangkawp tur na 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 hei hi. Kan sawi deuh zeuh zeuh tawh thin a, engati nge kan Bible pawh hi Hebrai Bible hi engtik lai mahin hlui tih a ni ngai lo a, Greek tawng an rawn lehlin pawh khan a hlui an la ti lo, Septuagint an ti mai. Sep Greek tawng a hlui tih chu Paleo a nia, Hebrai Bible hi Greek tawng hian Paleo tiin an ko lo tawp, an ko ngai lo reng reng. Latin tawng a Jerome-a'n AD 450 a rawn lehlin pawh khan a hlui ti chuang lo, Vulgate a ti mai, vulgar. Mahse tunah chuan a lo kal leh a, Hebrai Bible zawng zawng chu Old Testament, Thuthlung Hlui tiin an rawn phuah ta nih chu. Chu chu tu chin chhuah nge tih pawh kan Bible mithiam zinga kan han kawm ve phak ti mai teh ang, Facebook vela kan thiante Hei thuthlung hlui lampangah chuan Pu Chuauṭhuama ka zawt a min chhang lo a, Pu Rosea pawh ka zawt a min chhang lo a, Pu Joseph-a ATC Serampura tuna an lecturer pawh nge ni heng te pawhin ka zawt a min chhang lo a. Ngawi rawh, ka la rawn chhang ang che. Ti zawkin min chhang a ni maw? Thuthlung hlui hi tuin nge thuthlung hlui tih a ko hmasa ber? Engtik laia ko hran nge a ni? A tir a ni miah lo. Chuvang chuan a hming ringawt hei, hemi hemi zuk ngaihtuah rik ngawt pawh hian Pathian hming thlak a han awm ringawt mai te. Isua hming Greek tawng rawn thlak a, Sap tawng rawn thlak kual ringawt mai te. A hming kan thlak avangin kan ngaihtuahna buai vek a nih chu. Miin ka hming hi min thlak che ka buai vek ang tiraw. Miin an koh dan ni lo deuh a, an koh che khan eina chang pawh i hre lo thin alawm ni. Hming thlak pawizia mai chu. Kan duh reng vang lo kan hming min lo thlak sak pawh hian kan rocha ngai zawng zawng min chhuh sak vek ang, min hack a ni ringawt maw? Pathian hming hi an hack ka nih chu tunlai tawngkam angah chuan Bible pawh an hack ka nih chu, Isua hming pawh an hack. Chutiang khawp chuan hemi eng nge ni in cultural war ka ti mai kei chuan culture in khawih ching pen sakna hi a nasa a ni. Umm ka sawi tum pawh ni lem lo kha kan peng ta deuh nual a nih chu ka thai reh dawn. Helai bik hi kan zir tur chu a nih chu aw, hei kan zir dawn lo a, hei pawh an zir dawn lo a, helaiah hian eng nge awm kan tih reng reng chuan eng nge ni hriattirna chhinchhiahna chu vawinia tihban la ni reng reng lo, mehse thisilna rawn thlak reng reng lo chu Sabbath te hi tihban a ni reng lo, mehse hian Sabbath hi Sunday hmuna thlak reng reng lo maw? Heng i puan bawr fe mai siam anga tiang chi te khawiah mah hei hi khukim chhunga mi ran thisen nena inzawm mehse thisen a rawn thlak tak a ni lo reng reng a, hriattirna Pathianna a mite chhinchhiahna te a ni. Chuti hemi bawm chhunga mi Abrahama chhinchhiahna hi thisen mehse thisen a rawn thlak lo bawk. Abrahama thuthlung chhinchhiahna kan tih te, Brit Milah kan tih te, tin hetiang ang chi te, Sabbath kan tih te, Kut ni tih te hi calendar te thlak a ni lo reng reng, tuten emaw ni an thlak a ni zawk, Lalpan a thlak lo a, Messiah pawn a thlak hek lo, thlak ni se amah pawn a thlaktu chu la zawm lo nghal ang chu, a thlaktu ber pawn a la zawm vek si chuan a thlak lo a ni ang. Amah em chu sawi lo mai la, a zirtir te pawn an zawm, an a thlak, an hotu pa, an lalpa, an zui Messiah a thlak a nih chuan a zirtir te leh kum zabi khatna amah hmu ngeitu, a tawngkam ngaithla ngeitu te pawn an zawm lo ang chu, mahse la zawm vek tho alawm. Chuvang chuan hemi inbumna hi a chin chhuak a kan chhui a ngai a nih chu. Hei hi erawh chu a inthlak, chu chu thuthlung thara chiang takin a inziak a ni. Vawiin ni ah hian ran thisen hmang an inthawi a chul tawh lo a. Beram no thisen bawng thisen hmang in thawi a tul tawh lo a, a thisen hmanga in theh tul tawh lo a ni maw? Chu chu a chianna em em chu a hei chu mitdel pawn an hrethiam vek ang, chhiar thiam lo mahse Jerusalem-a khuki man hmanna tur chu temple awm tawh lei nen ui reng suh tih kha mishpatim kan tih tual khat suh kan tih hi temple-a hman tur a ni lo. Khawi hmunah pawh i vah velna, zanah, len velna, awm hona, khawi hmunah pawh ui rel suh, tual khat suh, kha tiang kha Mishpatim hi chu khawi hmunah pawh a hman thei. Hriattirna pawh hi ang vawi chu Sabbath ka awmna hla em ei serh lo te tih lo khawi hmunah pawh Sabbath te, Pathian hun biruat te, heng chhinchhiahna te, tin Brit Milah kan tih te pawh hi khawi hmunah pawh a ni. Jerusalem a awm lai chuan lo. Mahse hei erawh hi chu Pathianin ka hmun ruat, ka hming chuanna ka la ruat turah chauh a tih vangin hei erawh chu Temple-ah Pathianin a hmun ruatah ngei a khawitu tur pawh a ruat leh Arona leh a fate chauh ina an khawih thei tur thil a nih vangin chu chu a awm tawh loh chuan Thluak fim zuk hman chuan a theih tawh lo a ni tih hriat mai thil reng chu maw? Kha kha zuk zir chian a ngai nih chu. Heng lai zawng zawng, heng lai zawng zawng, heng lai zawng zawng hriat ta vek ang zirtirna hi a dik lo a, helai erawh chu a inhriat a, chu chu dawn a ni. Ka inthlahrung ang reng khawp mai a. Cookie mem midang te han zirtir tur hi chuan ka qualified lo ka ti. Mahse ka din a ngai miau mai sia, chuvang chuan lungte tal pawn au chhuak ang chu tih ang vel hian ka inngaihdan chu ni mai a. Chuan vawinia kan zir tur hi khat, hnih, thum, li, nga heng hi a hmasa ber hi Ola a ni a, a pahnihna hi Minkha a ni a, a pathumna hi Shelamim a ni a, a palina hi Khatat a ni a, pangana hi Asham a ni. Kan Bible lehlinah hianin kan fimkhur tawk lo, ah fimkhur tawk lo pawh kan ni lo, hriat loh vang a ni ve mai maw? Entirna China eng nge ni hriat a rawn chhiar lai mi kha chu pum hal thil hlan zirtirtu thupek zawng zawng aia ropui ber ang. Lal Isua'n a sawi a, a dik khawp mai, pum hal thil hlan aiin Pathian hmangaih hi a tha zawk si a tia pum hal thil hlan a tih kha Ola hi a ni. Chuan vawiin kan Bible min leh lehsaktu te pawh hian Leviticus bungruk inchhiar chiah khan Leviticus bungruk chang ngaw rawh ngaw rawh Levit Shabbat hmasa zawk a ni Shabbat hmasa a bung khat chang khatah khan enge inziak pum hal thil hlan a ni pum hal thil hlan eng a tinge pum hal thil hlan an tihna chuan hei ka la ngaihtuah thleng phak bik lo a mahse pum hal a ni lo pum hal a nih lo zia chu Shabbat hmasa kan zir lai Leviticus bung khatah khan a inziak vek a Enge Ola a ni a, Ola chu in rawn keng anga chuan a kaw chhung te a ke te erawh chu tuin in sil anga in chan anga a ti, a pum hal a ni lo a nih chu. Chuvang chuan Mizo pawh tawng Bible leh lungduh ten pum hal tia an han letling tlat mai hi a ngaihna ka hre hre bik lo a, a Bible letlingtu Pu Zairama deuh zawh tur an awm tawh si lo a, hei hi chu hemi ho enge khukim chungchang hrim hrim zuk hriat chin tawh loh vang hi emaw ni thei nge maw te pawh ka ti. Tihsual lui ni loin hriatchian loh vang hian eng nge ni, hriatchian loh hian kan sawi sual thei thin a. Chuan Ola hi eng nge ni awmzia? Haral thil hlan, Mizo Bible ah chuan pumhal thil hlan a chang leh tia, a chang leh haral thil hlan te tia. Chu pawh chu a la dik tawk chuang lo a nih chu maw? I Ola kan han tih hi Alia tih thumal nen a inang reng a, Ain Lamed Hei a nia, Ain Lamed Hei, Ain Lamed lai hian eng nge ni a kar lakah hian hawrawp pakhat a rawn tla zep zep a ni a ni ngawt mai, yod a rawn tla zep zep ringawt mai a, a bak chu Ola Alia, Alia chu nichina helaia Bible chhiar tura koh chhuah ho kha Alia khat nihna, thumna, lui ngana, rukna, pasarihna kha ho kha kal chhuak lawn chho tihna a ni. Hei hi an synagogue sak dan kal hmang a Bima an tih helaia dinsana hmun hi hei hi an kal chho thin a, khalaia Torah chhiar tura an koh chho te kal chho sawina hi Alia a nei a. Tin, vawinia an hman dan chu Israel rama peng hrim hrim hi Israel ramah chhaw chho, haw chho maw? Hemi, hemi, hemi hre reng hi a nih ka ring tlat a ni. Tirhkoh Paula pawh hian Lalpa lo kal thleng a, englo chu Lalpa te chuan ama rualin lak chhoin kan awm ve ang maw? Enge ka harpazo a rawn ti, Greek tawnga harpazo kan rawn ti, lak chhoh tih hi Ha, Paula hian a hriatthiam dan chu Alia a sawi na nih ka ring. Van a chho ni loin hnam bo te an haw reng reng hian an chho vek a ni. Chu chu Alia awmzia chu a ni a. Hei hi Ola tih thumal nen hian inang reng a, chu chu Mizo tawngin pumhal thil hlan an tih te, halral thil hlan an tih te hian a function an hrethiam lo a, a lan danin an zuk sawi ve mai zawk a ni. A awmzia tak zawk chu Temple ah khan Kal chho a awm a, kal chhohna tur a awm a, khalaia kal chho tak kha a lawm. Animaw, Jerusalem pan hrim hrim pawh hi, Jerusalem hi tlang chhip a awm a, Temple kha a chhip sang lai a la awm leh zel a. Chuvang chuan khalaia kal chho Pathian hnaih hrim hrim hi Ola Alia tih vek a ni a. Hei hi a to bul tak hi Korban tih thumal hei hemi hi an vai hian Korban pakhat sawina Korbanot pakhat ai tam sawina a ni mai a Korban a ni. Korban kan tih hrim hrim pawh hi thil pek Lalpa puala thil pek, offerings, kan tih te, gift, thil thlawn pek, lawmman ti mai ang maw, Mizo tawngin chuan enge gift, Christmas, birthday gift kan tih ang chi te, inneihna khati ang chi te. Mahse a tawng to bul tak tak ah chuan hei hi Korbanat hi Mizo tawngin Kal hnai, pan hnai tiin a zuk ni daih a, hei hi a to bul dik tak chu hei hi lo ni zawk a nih chu. Adama kha a bawhchhiat tak khan, a bawhchhiat tak khan biru lovin Lalpa kha korban se. Lalpa kha pan hnai zawk se, heti khawp hian khawvel hi a chhe lo ang, Pathianin a ngaidam thei tihna a nih chu. Mahse, miin thil a tihsualin a tlanchhiat a, a thil tihsual atanga himna ama remhruatna hmanga a zawn a, a Pathian hian a ngaihdam dil lo a, inhumhim a tum hian hremna chu a lo thleng thin zawk a ni. Chuvang chuan Ola kan han tih hrim hrim hi miin Pathian a hnaih tur a ni tihna a ni mai. Lalpa hnaih hi tha a ni, kei tan chuan Lalpa hnaih hi tha a ni tih hi Ola Lalpa pan sawina a ni. Adama khan thil a tihsual khan Lalpa kha bihruk san loin Lalpa kha pan zawk se mihring te hi heti em em hian bawhchhiat a hnuaiah a kum a kum sang ruk hi kan vak vai lo ang. Lalpan ngaihdamna a nei. Engati Adama kha a ho te si a, a lai te mai aw a kung a kip pawh ni si lo, a theirah zawng zawng a vawm darh vek tih pawh ni si lo, khami theirah A thi ta pawh ni silo an ei vanga Pathian a heti em em mai a, an thlah te leh thlah te thlah te zel leh khawvel zawng zawng mai hremna kan chu a lo thleng ta, thihna khawpa themna lo thleng ta hi enge chhan ka chuan Adama tihsual chu Ola Korban hi ti lo a ni. Adama khan vawinia pawhin kan zir chhuah tur chu kan sual reng reng hian Pathian hnaih zel tur a lo ni. Chuvang chuan Pathian i hnaih poh leh i sual tihna a ni. Te ti ta ila kan hrethiam ang em aw? Mi hi mi sual a ni tih inhria chuan Pathian hnaih rawh se tihna a ni ber mai. Aw la awmzia chu. Tin, mihring hi tu fe, mi fel tumah kan awm lo a ni tih Bible in min zirtir a, pakhat te mah kan awm lo a ni, an awm hauh lo. Chuvang chuan kan tan hian Pathian hnaih hi thil tha ber a ni tawp mai a ni, Ola hi. Chu chu he mi halral thil hlenin a min zirtir tum chu a ni a, Korban kan tih a min zirtir tum chu a ni bawk a nih chu maw. Hemi hi zuk hrethiam lo chuan ran thisen hmangin inthawi a, Pathian chu va han nun rawng ve mawle. Pathian chu thisen chhuah hmang Pathian a nih chu, thisen tui hal Pathian a nih chu tiin mi tam takin hemi zuk hrethiam lo hian ngaihdan dik lo an pu thin a nih chu. Mahse, Leviticus hi thianghlimna Hemi a thupui Leviticus hrim hrim hi a thupui hi Kedoshah an ti a, thianghlimna, Kedoshim, mi thianghlim te, Kadosh, thianghlim, Kedoshah, thianghlimna, hi a thupui a ni e an ti a. Mahse, Korban chungchang leh hetiang ang Olah chungchang te zuk zir chian hi chuan khawngaihna lawng ni lo inphum ru le. Pathian hian Adama kha a bawhchhiat ta khan a bawhchhiat tih hre vek a, ngaihdam a tum a, ngaihdam a duh a, ngaihdam a thinlung a nei a, mahse Adama khan Pathian a pan lo lai tak khan i pawi ta chu. Heti hian Adama hian lo chhang ta se, lo zel zel din ni ta se, Lalpa keimah keimah ngei hi i chungah Ka tisual a ni e, ka mawhphurhna ka hlen lo a ni e, i chungah ngei a ni ka tihsual ni tiin Lalpa kha aw la se, pan se, Lalpan a ngaidam ang an ti. Tin, zuk zel din zui leh ta zel ila, Adama khan kha chu ti lo mah se, Evi zawk khan, E, keimah hi ni e, keimah hi ni Lalpa ka thiam lo a ni e ti se, Lalpa hi aw la se, pan se, Lalpan a la ngaidam thei ang. Mahse Adama chuan a sualna ah amah leh amah a biru a, Evi phen a biru a, i awmpui tura i mi pek chu tunge a puh chhiat chu? A Pathian a zawk kha lawm a puh chu. Hmeichhia hian pawh ni lo, i awmpui tu, mi awmpui, ka awmpui tura mi pek a ti, mi pe vel a nih kha, amah hian min thu lawm, nangmah a nih kha tiang tiat lek lekin Pathian kha a blame a nih chu. Entir nan a entirna a peng lo ang aw kan hrethiam vek ang. Chu chu Adama bawhchhiatna chu hei hi ti lo a, Pathian pan turin thil sual tiin Pathian panna chang a hre lo a ni. Chu ah chuan Pathianin Israel fate chu thil sual an ti e, anmahni ah Pathian an hlat reng reng anmahni ah khan Kan ni vek mihring hi. Vawiin hian kei pawh hi in hma ka ding ve na ran viau na a, na kum tuna ang hunah hian misual ka ni daih thei. Mi chak lo kan ni. Mi tha kan ni zik tluak tak tak lo. Torah kan zawm i kan ti viau na, kan thei patawp kan chhuah. Mahse, nakum tun ang huna kan awm dan tur sawi lawk thei mi thianghlim kan awm tak tak lo. Lalpa hnaih reng nun hi ni. Hei hi lawm kan mamawh chu. Chu chu lawm Lalpa amah kan hnaih chuan min ngaidam reng dawn a ni tih ngaihdamna thinlung a nei a, amah hnaihna chang hre turin a mite hi min ko zawk a. Chuvang chuan Leviticus hi eng emaw ni le, a chhungah tak tak hian zuk kheih ila, khawngaihna lawm a lo inphum ru le. Chu khawngaihna chu pawn lak pawn leh ral khat atangin dik lo takin Pathian nun rawng thisena tui hal tiin kan lo zuk teh zawk a nih chu. Chuan hemi awla ringawt atang ringawt pawh hian harh hawkna tur tham chu lo awm reng mai nih chu. Chuan min kha hei a helai Helai te kan awm zui leh lawk teh a. Engatinge chutianga misual kan lo ei tak mai? Hei hi Judaism lampang hian an zirtir tha duh lem lo a. Kei erawh chuan original sin mihring hi Adama leh Evi tang khan kan fuh tawh lo a ni tih hi ka pawm. Kan fuh lo. A chhan chu Evi kha A ṭobul rama zuk chhui dawn chuan Adama awm hma, eng nge ni, Eden huan awm hma, khawvel hmasa atanga thil rawn inṭan daih tawh a nia, kha chu kan um zui lo law law mai ang a. Mahse heta tang hian chhui lawk teh ang chiang ta chu Evi chuan rul ila rawn thlem khan a la tlu miah lo a nia, Evi kha la tlu miah lo a nia, a tluk hma khan Chakna amah thei ei mi ni awm takin a hmu a, desire mi tifing thei ei mi ni awmin a hmu a. Amah khan chakna, tisa chakna, he khawvel thil ah hei vawiin ni ah pawh Lalpa chu thinlung zawng zawngin a hmangaih tur, rilru zawng zawngin a hmangaih tur nia kan ti ve na, mahse kan thinlungah hian he lampang chakna, khawvel lampang chakna maw mit chakna pawng zawr zawr kang pawh ni ta se nula nalh deuh hmuh changin thusawi zawh pawh khan melh pawng deuh zawk maw? Keimahni ah hian dan danglam a awm a ni. Tirhkoh Paula pawh hei hi amah leh amah inpuang a ni kha tiraw? Aw mi ri theih ka va ni teh lul em a ti. Thil tha tih a duh thin, mahse amah khan dan danglam awm tlat thin a ni. Chutiang ang mihring kan nih avang chuan chu chu rawngbunga pawh chiang takin a inziak a nih chu maw? Dan avangin sual hriatna a lo awm a, a ti. Hetiang ang hi kei chu cancer patient nge dam lohna entirna tunah ah tunge nen aw entirna mai mai hrisel lo hmel tih vang pawh ni loin pi biakin tehkhin an thar hma ber lo thu a aw tehkhinna mai mai ni dawn nia aw zel din zui miah lo tur ah cancer a vei ang tih ringhlel ta ang ila cancer i vei ang a tih dawt chi miah loh tiraw. Doctor in entir tha lo maw tunlai te tiin MRI te enge ni eng eng nge hei blood test te an ti test tih tha lo maw kan ti ang chu chiah chu chu Pathian in Israel fa te leh thuthlung hlui kan han tih ah pawh dan a rawn pek nasa a ni dan ah chuan mi chu a sualna A inhmuhfiah thei a, chumi a sualna chu Messiah a mamawhna a hruai luh theihna tan vek hian Pathian a tir atangin rawn kalpui zawk a ni. Chuvang chuan Bible-ah kan en a, hei dan leh Torah chungchang te kan han zir avang hian mi tam tak chuan dik lo pui puiin eng nge ni in zawm famkim thei em ni tih ang chi te dan avangin eng nge ni fel in tum a, dan thil tha tih hmangin chhandam ni in tum a tiang dik lo deuh deuhin min rawn puh a ni. Dan hrim hrim Pathian in a pek hian Israel fate hi chhandam an nih theih nan a ni lo hrim hrim. Haural thil an an hlan hrim hrim in LPM Sabbath hmasa lampangah te sawi chhiang vek tawh a ni. Torah kha an zawm, Sabbath an zawm, engkim Pathian chhinchhiahna kawlput vek an ni. Mahse puithiamin nitin haural thil hlan te, sual thawina te khatih ang nge ni ang chi kha ran thisen hmangin a kumpui ling let tak meuh meuh a kalpui reng tho. Torah an zawm tha tho. Torah zawm avangin ka tiang lakah khan kan fihlim ta ni chuang lo nih tihna nih chu. Chu chu Israel fate kalphung pawh kha nih chu. Zuk zir chian chuan Israel fate puithiam tel lo chuan puithiam leh. A Pathian leh inkarah khan puithiam khan ban a phar emaw a zawm reng loh chuan Pathian kha an connect thei lo reng reng a nih chu maw? Chutiang chu mihring nihna dik tak a ni tih kha hemi haulo thil lan te leh dan a rawn pek hrim hrim hian tar lan tur darthlalang a rawn hmungsak a nih chu. Chu chuan Messiah min hruai lut dawn lo. Hemi kan zuk hmuh thiam chuan vawinia kan unau Juda te Temple awm tawh bawk si lo, haulo thil lan engmah awm tawh bawk si lo, chumi thlak tu tur Messiah in a khawi khatah thisen a rawn tlai tlak tawh tawh la nei bawk si lo hi. Engtin nge Pathian an biak pawh ve tak ang tih i zawhna lian tak awm a nih chu. Pathian biak pawh ve dan awm lo a nih chu. Thu tak chu an kawl, mahse a thlarau an kawl lo a nih chu maw. Helai tak hi miin eng nge ni a ka lampang te chu sawi lutuk lo mai teh ang, min rawn puh kualna chhan pawh hi hriatthiam tawk loh vang a ni. Evi chu. Thei a la ei lo, kei pawh la keih lo, mahse amah khan a pianpui hrim hrimah khan dan danglam, Pathian dan bawhchhiatna tur atana ke pen chak a awm hrim hrim tawh mai ni. Chutiang ang mihring ka nih vang chuan englai pawh hian Pathian ngaihdamna, Tisual reng thei, tisual fo thin. Vawinia Torah kan zawm a, Sabbath kan serh a, eng eng nge kan thil tih te hi chhuan tlak tak tak a la awm chuang lo. Hei mahse kan nihna kan identity Israel kan lo nih chuan hei kan tih tur a ni tih kan hriat avanga hemi chhunga lut hi kan ni ta. Mahse hemi avang hian thiam chantirna a awm chuang lo. Thiam chantirna chu Messiah zawk a lo ni tih kha kan hriat reng a ngai a, chu chu a hlimthla an lo hmang a ni. Umm ka um zui lutuk lo mai. Min kha kan han tih hi umm e awla kan tih hi chho, lawn chho, kal chho, alia tihna a nia. Hei hi Psalm 120 leh Psalm 134 inkar kha chho hla, chho hla. Tih a ni maw? Kha kha in Bible ah duh lo en zui ve ula, Psalm 120 leh Psalm 134 khilaia Psalm zawng zawng khi helaiah maicham a awm a, helaiah hian maicham a awm a, helaiah hian halral thil khan an hlan a, helaiah hian chhohna a awm ta. Helai an lawn chhoh, puithiam te an lawn chhohna hi chhoh hla kan tih chu a ni. Aw helaiah hian. Mishkan kan tih temple kha a lo awm ta. Helaiah hmun thianghlim a awm a, helaiah hian hmun thianghlim ber a lo awm leh ta. Hei hi a kal khung a nih vangin Haral thil hlan te hetiang vel an han hlan nei helai hmun vek hi a ni. Helai hmun atanga an chhohna chho hla kan han tih hi Olah, Aliyah kan tih chu a ni. Psalm 120 atanga 134 leh kha pali kha Davida pual a ni a, pakhat kha Solomona pual a ni a, a dangte kha chu a hnua an sak. Entirna Psalm 129 na chu Babulon an sal tan tawh hnu an phuah a ni tih chiang takin a inziak a ni. Psalm 126 na te kha chu maw chho hla a ni a, hei hi Ola huang chhunga mi vek hi a ni a. Umm. Pahnihna hi min kha a ni a, hei hi tunah chuan thlai thar a buhbal engkim mai Pathian hian a lawm thusawi nan inthawi han tih ai mah mah chuan lawm avanga Pathian hnena thil pek let ve na hi a ni. Hei hi kan Bible ah chuan, a ka ti, kan hlabu ah chuan khawi lai enge awm kha? Kan hla buah khan phek 32 na anih kha. Min kha tih awm kha. Hei hi min kha kan chhiar rual te pawh hian eng nge ni a awmzia? Min kha hi eng nge ni a awmzia? Israel faten Pathian hnenah an buhbal an thlai thar. Arona leh a fa, a fapa pali ten an rawn hlan hmasa a, chumi hnuah Israel mipui nawlpui an rawn hlan veng a. Chu chu Arona leh a fapa te tan ei tur a lo awm ve theih nan atana Pathian ruahmanna a ni a. Vawiin thleng pawh hian mi rethei te emaw Pathian rawngbawltute chunga thil pek kan pek hian Inthawina ni loin thil pek min kha a lo la kal reng alawm. Kan lo hre lo mai mai hi lo nia. Min kha kan han tih hi vawinia hian ka hminga tuisik no khat maw chaw ei tur, ka rilṭamin ei tur min pe a, ka tuihalin in tur min pe a tih hi min kha offering buhbal thil hlan vek alawm a lo ni. Lalpa hnena hlanna vek alawm a lo ni. Kha kha vawinia pawh kan lo la kalpui reng thei a, a inthawina ang zawnga zuk ngaih a, zuk ngaih thuthlung hlui khun khan lutuk tur pawh a lo ni reng reng lo a ni. Helai bikah phei chuan chuan hei hi Shalamim hi hei hi Shalom tih thumal atanga lo kal a ni a, Shalamim hi chuan remna thil hlan Shalom chu remna tihna a nih avangin kan han tia remna thil hlan kan tia. Mahse a function zuk en chik chuan Pathian hnena lawmthu sawina lawm hluah hluahna maw? Hei hi an hmanna hun chu thil palia a nia, ka ngaihtuah chhuak seng tawh lo ang a, miin thih ngei ngeina tur car accident emaw thih ngei ngeina tur a pumpelh hian Shalami mi Pathian hnenah lawm ka sawi a, Mizo tawnga tlukpui deuh nia ka tluk hriat chu thlahual kan tih hi ni deuh mar mai, thlahual. Entir nan helaiah inkhawm turin lo kal ta, Mahruaia bike a rawn accident ta a, ee ka intlem a tlem a, ka Thi lo chauh lo mawle, truck nen kan insuak ka chhungah khan ka tleng lut a, mahse hei him pialin a rawn chhuak a, a tih chuan Shalamim hi Shalom hi Pathian nen a hlan a ngai, a thla hual a ngai maw? Pathian hi lawm te chu vawinia hian chu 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 lawm worship service kan ti a maw? Enge ni kan la Hlasak vawk vawk a khatiang ngawt kha lo no. Mi hi dinhmun chhe tak thihna ah emaw khatiang pali point pali awm a indawhna atanga lo haw tih nge ka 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 khalai ka lo inpuah chhe tha tawk lo deuh hlek a. Chutiang atanga a rawn dam khaw chhuah hian Shalomim, Shalom, remna thil hlan hi Lalpa hnenah a hlan tur a ni tih. Hei hi hemi pathum bik hi. Hemi pathum bik hi free will an ti. Free will. Mihring hian a duh danin chumi hunah chuan in rawn hlan tur a ni tih pawh awm chuan lo. Mihringin ama nuna a rawn lan tum a maw? Ama nuna a lang a tul a ti. Ama nuna khatiang anga Pathian hian a lawm chu sawina maw? Entir nan eng nge ni ahh. Umm nge ni aw Pungila te chhungkua hian aw e khei kan lawm em mai Shalomim ha lawm thusawi thil hlan kan hlan duh e ministry ho chawikhawm ah an ti thei ni chu maw kha kha e khei zai ministry chuan inthawi an rawn ti tur a ni lo kan lawm chuan Pathian hi lawm thu kan sawi ang a chulaiah chuan Hemi Shalomim hi chu an Pathian hnena an rawn hlan pawh kha a hlantute leh an chhungkaw ten an ei vek tur a ni. Ti la ti leh zel a nih chu maw? Puithiam hnenah a awmpi leh a bawp an pe ve ang a, puithiam in lawm an a. A dang zawng zawng chu an chhungkua khan ruai an ṭheng a, hlim takin an lamin an zai dawn a nih chu. Chuvangin vawinia hian Leviticus thil hi zuk zir chian chuan a nihna kan lo hre lo, kan lo tih tho hi lawm. Lawm vangin kan ruai te kan lo ṭheh ṭhin alawm maw? Shelamim a nih hi. Kar hmasa pawh Papuia ten Thenzawlah min sawm a, kha kha chawhnu lampangah report ka pe ang te ka ti a, chawhma lampangah hi chuanin a Torah chauh kan han ti deuh bik in ka hria. Anni pawh kha Shelamim alawm lo ni. Pathian hnenah lawm thu englai pawhin a sawi thei, free will englai pawhin a sawi thei maw? Chawiah pawh englai pawhin sawm thei kan ni tiang deuh a ni ber mai chu lawm thu sawi a. Lawm thu sawi hian ah hetianga mihring ina thil kan tih hian a hmasa berah Pathian hnena lawm thu sawi zel hi lo nia. Kha kha lawm shalom chu nuih vur vur mai tur ngei mai a ni ka hre tawh bik lo maw? Thinlung chhungril hi a dam thlap mai ni. Pathian nen an inkar. Mihring leh mihring entir nan tunah helaia nula leh tlangval an inhmangaih ta lutuk a maw? Nula tlangval inhmangaihna avangin inneihna a lo thleng ta a. Mahse anmahni pahnih chauh an hlim kha Pathian a tel ve loh chuan Shalomim a tling pha lo a. An inhmangaih a lawm em avangin chhung leh khat leh thenrual tha te an sawm a, ruai an ṭheh a. Ei ang aw tih nghal vak tur an lo. Lalpa hnenah an hlan hmasa tur alawm, chu chu alawm Shalomim kan tih chu. Khami kalphung vek kha lo nia. Hei hi chu englai pawhin a tih theih a, kar leh pawh. Phur deuh in awm chuan thei reng a nih chu maw? Hei erawh hi chu Khatat kan tih leh Asham kan han tih hi chu miin thil sual a tiin chu a thil sual hei nichin nichinah khan Torah chungchang kan zir tawh a, Torah tih hi a thumal lo chhuahna chu Yarah a ni tih kan sawi tawh a. Yarah chu e ni kan tih chuan kawk fuh chat, kap fuh chat, target point fuh chat tihna a ni kan tih kha Torah chu tum fuh. Hemi opposite chu Khatat hi a ni. Khatat chu sual tihna a ni a. Hei hi bawhchhiat engtinge Bible ah engtinge min chi sual thawina thil lan a tih der aw sual thawina thil lan umm khe kha khatat hi a awmzia chu hei hi sap tawngah chuan cha chatat tiin an sawi mahse Chak tih hi Hebrai tawng a awm lo a, kha tih vak a nih maiin khatat a ni. Khatat hi eng nge niin rin le? Hei hi tum fuh a nih chuan khatat chu tum thelh tihna a ni. Sual kan tih hrim hrim hi tum thelh a ni. Original sin sin han ka sawi thu a, ka um lui lutuk lem lo mai a. Pathian hian mihring hi thi turin min siam lo a, mahse kan thih tak chiah hian kan sual. Vawiin sualna ka nei lo a tih hian a thih theih chuan a sual maw? A chhan chu a nih tur ang a nih phak loh chuan a tum a thelh a ni. A tum ang a va phak tawh loh chuan kha tak a nih chu. Chuvang chuan tumah kan fihlim lo. Kei chu ka thi thei lo tih kan awm te nih si loh chuan kha takah hian kan fihlim lo vek a nih chu. Hei leh ang thil hlan hi a awm ve leh ta bawk a, hei erawh hi chu a sa zawng zawng pawh kha Hau ro vek tur a ni ta in ka chiang lo kha chu. Chuan hemi Ashram hi umm cooking chhung hi chu ka expert lo ka ti ka ti ka puithiam ka ni lo bawk a engtin nge ka lai chhung tak ka chu ah ka sawi detail ngam chiah lo duh leh chawhnu ah mahruai ten enge ni an hriat zawk chuan i sawi fiah rawh se. Helai hi chuan a sa i hal ral vek tur a ni helai ah chuan a eng lo tu ten A a thil pek dan tu te, a ran rawn thawh tu te khan an chhungkuain an ei vek thei ang. Puithiam nen a bawp leh a awm ti an pe ve ang, a aw a breast leh a eng nge ni a thai a bawp maw? Hei Mizo Mizo ho sakhi eng nge ni an kah pawn eng nge ni a bawp a man kan ti ang kha a bawp man induhsakna a ni maw? Kha puithiam nen a hlan tur kha a lo nia. Chuan Ashram hi bawhchhiatna Ngaihdam theih loh sual a awm tih thuthlung thurah min zirtir a, eng nge ni ngaihdam theih loh sual hi ni ang le kan han tia, Thlarau Thianghlim sawi chhiat hi a nih mai hmel te pawh kan tia. Mahse Leviticus kan han zir chian chuan miin hre reng chunga a tihsual hian chutiang tan chuan Lalpa hnena ngaihdam dilna tur ang inthawina pakhat mah Lalpa a lo pe lo. Chutiang chu inzing ata Thai chhe ro u, ti bo ro ro u, tih lo ni zel zawk alawm. Lalpan hetiang hi ngaihdam a lo tum lo reng reng. Hemi zuk hriat phei chuan vawinia Pathian dan leh thupek din in leh tawh a, Shabbat hi lo dik zawk a nia, Sunday hi lo dik lo zawk a nia, a dik zawk chu Pathian hming chu hei hi lo nia tia a dik zawk kan han zirtir a, kan tia lu an thin, an hriat tawh hnu an lu an la thin hian hre reng chunga tisual case an awrh a nih chu. Chutiang tan chuan ngaihdamna awm miah lo nia. Khata thi miin a tihsual luih ni loin a tihsual palh, tisual palh thei vek kan ni Pathian hian min hre chiang a sir. Kan tisual palh thei tih hriat avang hian tisual palh a ngaihdam dilna tur, ngaihdamna tur kawngka a hawng a. Mahse tihsual luih tan chuan a hawng lo a nih chu. Chuan Ashram hi chu Pathian thil thianghlim emaw eng emaw hre lo a khatiang ang bik atan khan hei ai hian a sualna hi a nep deuh hlek zawk a, chu chu kan hlabu ah khan Yam Kippur bik ah hian a hram nu an tia phei eng zat na nge awm kha phei 83 na a ni. Yom Kippur ah Israel hnam pumpuiin eng nge an tihsual pawh an hre lo. Nova khan Halral thil hlan, sual thil hlan a mi a hrang nu hi a hlan thin a, ka faten an lo tihsual palh takin, an tisual tih pawh hre lo, an lo tihsual palh takin tiin pa berin a fate tan khi Pathian hnenah ngaihdamna a thlensak thin a, chutiang chu a ni a. Phek 73 na khan a hrang chu tihsual, trespass, tih hi a ni a, Pathian thil thianghlim tihbawrh ban te engemaw thil, Tum reng vang pawh ni lo loin a hrang nu a nih chuan kan lo ti sual a tiin a nu tih chu kan tihna maw? Elohim, Pathian, Eloheinu, kan Pathian maw? Kei leh kan ram leh kan hnam chu kan lo sual ta a, dik lo em em in thil kan lo ti ta a, nasa takin kan ei ru a, dawt leh thu dik lo kan sawi a, kan awm herh a, kan mawhphurhna leh kan hna te rinawm takin kan thawk tawk lo a. Umm khatiang ang chi eng eng emaw ni Mizo tawnga han lenin kha keimahni na kan thiam ang ang a kan han tih chawp ve nawk nawk a ni a, a nihna tak tak kan zuk letling chhuak phak lo a, kan hriatna pawh la tlin lo a, tihsual pal te pawh kan nei deuh nual awm e. Kha kha a hram chu ni leh mai a. Hetiang ang thil panga hei. Leviticus kan han lut ta chiah a, Pathianin a mite chu Sinai tlangah eh nge ni Aigupta ram in a hruai chhuak a, Sinai tlangah thuthlung a pe a, chumi thuthlung chu Exodus-ah biak buk sak dan tur zawng zawng Exodus Exodus bu a a chan ve pawp mai hi biak buk sak dan tur leh ka tiang kha a ni vek a, chu chu kan chhiar zo ta chiah tih chuan Pathianin Israel mipuite tan hemi Korban kan tih Pathian hnaih dan hi a rawn zirtir ta a ni maw? Chumi Pathian hnaih dan chu Thuthlung Hluiah chuan a hlim thlang lo khel a, a bikin ran thisen hmang an inthawi a, chu chuan enge entir an tih chuan hei ran thisen hmanga an han inthawi a, an rilru put dan tur an sawi chu Kei hian ran engemaw vangin ka sualna vangin haulo thil hlan emaw, khatat emaw, hrang emaw kha puithiam hnenah beram emaw, kel emaw, bawng emaw ka va hlan khan puithiamin kha ran kha a lo that anga, a lo eng nge ni, a lo tal anga, a sat anga, a ri leh thisen leh a thau te a hal anga, peih anga, chutiang chuan a ti anga. A hlantu rilru put hmang tur chu hetiang tur hi ni an ti. A hlantu rilru put hmang tur chu kha ram kha a mak a ni. A sualna kha a hremna khawngaihna tel lova a phu dik tak chu kha ran chunga An tih ang kha a ni. Ha lo lo. Pathian hian sual a hua, a ngaidam mai mai lo. Helai tak hi zirchian ngai khawp in ka hria. Pathian hi kan ti sual a, mittui tla deuh sawk khawp a, an han bethel a, kan han inpuan a, ngaidam rawh tih chu min ngaidam leh nghal mai maw? Tih leh phawt ngaidam leh nghal mai anga kan zuk ngai hi. Pathian hian sual hi haw tak tak lo. Ngaihdam dil chuan ngaidam zel, amah rin bawk si chuan anga zuk ngaihna ang hi a dik tawh lo. Pathian hian sual hi a nga a, a hua a, a ngaidam thei lo a, a ngaihdam theih loh avangin khawngaihna leh ngaihdam theih lohna insualah khan a titu kha mi dangah a tuar lo tur in tuar ta nih chu maw? Chu chu inthawina kal hmang, ran thisen hmanga, ran nunna hmanga an inthawina korban kal hmang chu a ni a. Chu chu A thil pek hlantu khan a hmuh khan an han hau khu vut vut mai a, entirna helaiah mi nu lo ui reng nge eng a ni khatiang ang thil sual a ti ta a, chu thil sual avang chuan khatat sualnaah Pathian hian a ngaihna va dil ta a, Beram a rawn kai a, puithiamin Beram a lo eng a ni tal a, chutih chuan a process awm a thisen a theh a, Chutah Beram chu a hal ta luah luah mai a, hal lo thil hlan angah chuan. Chutah a hlan tupa chuan he laia mi nu ui re a, a hremna tur dik tak chu mei a beipui a alh ral lek a ni tih a zuk hrethiam tur a ni tih kha a rilru put hmang tur chu a ni maw? Chuan chu chu a zuk hriatthiam chuan a ti nawn leh duh tawh lo ang tih a ni bawk. A ngai che tih nawn sek, ngaihdam dil apiang application theh lu piang a lo approve ziah ang ngawt a lo ni lo a nih chu. Hemi kal hmang hi kan zuk hriat thiam a ngai a. Khang pali te kha vawiin ni a, vawiin ni pawh ni lo, Vayikra, Leviticus kan zuk kan zuk luh tan chiah a, Pathian ina a rawn ngaih pawimawh tak chu a ni a. Keini chuan kan van nei em em a, chu chu Hebrai bu te, Rom te kan han chhiar te, Hebrai bung sarih te bung kua te vawiin ni kha an rawn chhiar bung sarih te bung kua te chuan. Chu chu keimahnin kan ti tawh lo a, Messiah zawkin kan tih ngai tawh lo a, a thisen hmanga vawikhat hmun thianghlim bera he khawvelah leh lo van hmuna hmun thianghlim bera ama thisen ngei hmanga vawikhat a puithiam lal bera min tlak sakna ringtu kan lo nih hi, hemi neitu kan lo nih hi. Chuvang chuan hemi zuk hman fiah chuan Isua pawh hi Pathian lal ka tawngtai hian kei chuan kan puithiam lal ber kal tlanga han dil hian keimah hian a tla na ta khawp mai puithiam lal ber ina min tihsakna ringtu kan lo nih la lai tak hi a fiah chho ta khawp in ka hria. Khang te kha vawiini kan han thil zir chu a ni a, zaf awmzia chu a tirah kan zir tawh a, thupek, Mitzvah kan han tih thumal lo chhuahna hi a ni a, tin, Olah kan han tih hi chhohla, tin, tun kan parasha a rawn lang hmasa ber chu Kashrut law, a thau in ei tur a ni lo, a thisen in in tur a ni lo tih a rawn inziak lang ta a ni. Leviticus bung sarih chang 22 ah a thisen in in tur an lo tih a vawikhat nan tan a rawn lang ta a ni chu maw. Tin, maicham a mei chu a mit tur a ni lo tih hi eng nge ni awmzia ni ang aw, kha kan parasha hmasa ber John a rawn chhiar ang a, maicham a mei mit tur an lo, vawiin ni ah hian mei mit lo chu nge ni ta ang. Kan lo sawi tawh thin pakhat chu mahse mi thenkhat ngaihdan a ni lo ve thei a, sawi nuam lutuk pawh a ni lem lo a, mahse keimah dik niin ka hria ka zuk pawm a, chuvang chuan kan sawi nawn leh mai ang a. Israel fate kha Sinai tlang lo thlen khan Pathian hian a full a thil rawn pek a tum a niin ka hria. Chu chu Sinai tlang an bul thutna va thlen khan Pathian kha mei alh ah, chhum ah, meikhu ah, trek tla, kawl phe zawr zawr ah, aw chi hrang hrang nen a rawn inpuang a. Mahse khalai ah khan Israel fate khan a full in an dawng ngam ta lo a. A full an dawn ngam lo vangin Mosia kal tlang chiahin Mosia hnu zelah chuan Puithiam te kal tlang vekin Pathian khan Israel fate kha direct in a rawn be thei ta lo a, indirect in Shekinah a rawn chhuk a, Shekinah a rawn chhuk a, Moses kha hmun thianghlim ber a va lut a, chuti bera lo chhuak leh a mipui te hnenah pawh indirect vekin Pathian a lo be ta a nih chu. Khata an dawn ngam loh kha enge niang? Isua in a rawn chhangin ka hria a, chu chu Johana ah khan Samari hmeichhia nen a intawk ta a, Samari hmeichhia hnenah chuan an titi an inbiakna kan hre vek ang a, Samari hmeichhia hnenah chuan hmeichhia chutiang chuan a sawi ta a, Pathian chu thlarau a ni a, amah chibei buktu ten thutak leh thlarau in chibei an buk hun a thleng dawn ta a ti ta chauh mai nih chu. Amah Isua ngei khan miten tun hma lampang chuan thutak leh thlarau in chibai an la buk phak lo a tihna nih chu a thleng dawn ta a tih vangin maw? Chuvang chuan thuthlung hluia Israel fate Pathian biakna hi enge a nih tih kan zuk zir chian chuan thutak Sinai tlanga Pathianin a dan a rawn pe a, a thlarau Rawn pek a tum lai takin anmahni an in an lo la dawn ngam lo vangin Shekinah chu mimal in dawng ta loin puithiam ten maichama mei mit lo turin maichama mei a mit chuan Thlarau Thianghlim in a kiansan tihna a nih chu. Chu mei mit lo a awm chung chuan Pathian khawngaihna mihring chu kan sual reng a, vawiin hma ding hi na vawiin chawhnu ah pawh ka mit a ui reng te awm te ti vel ila maw? Khatiang ang mihring kha kan ni, hawi zawk zawk kan ni, thinlung pawh kha fawk maw? Lo inkhawm a tia lo kal a helai ah chibei liam liam a tui ram a ni, vawiin chu va ang lo e, i fuh lo riau mai ti. Tiang mihring kha kan ni. Maichama mei hi a mih palh chuan ngaihdamna a awm dawn lo kan maichama mei a mit tur a ni lo a ni. Israel fate kha an sual reng dawn a, an sual reng reng a maichama khan hlan reng an ngai a nih chu. Mahse tunah maicham a awm tawh si lo a, mei a awm tawh si lo a, hei eng nge ni ang? Hei tak hi ram Shavuot ni a rawn thleng chu. Kha maichama meina entir chu Thlarau Thianghlim hi a ni a. Vawiin hian Thlarau Thianghlim keimahni ah hian khawiah nge inziah? Awm John-a pum Thlarau chu timit suh u a ti. Maichama mei chu timit suh u tih tlukpui chu Thlarau chu timit suh u. Vawiin hian chu Pentecost Shavuot nia Thlarau daidek a lo thleng ta. Sinai tlanga rawn an dawn ngam lo. Mahse hnuah Peter te thian zawngin an dawn ngam tak kha kan hnenah la awm a, i la kawl alawm. Vawiin hian Thlarau Thianghlim hi kan la Thlarau Thianghlimin an kawl nge an kawl lo tih chianna chu ti mai thei a, mei alin anmahni a la dep nge a la dep lo tih hi niin ka hria. Entir an vawiin nia officer lian te, minister lian te ei ru hem hem mai ang aw, dam chhan ber alawm an ti a, ram mi mi anmahni tan lo an ei ruk hem hem a, anmahnia inthiam lohna Thlarau Thianghlim meiin a rawn kangtu tur a awm tawh loh chuan Chu mei chu a mit tawh tihna a ni. Anmahni a mei a awm tawh lo a nih chuan khawvelah hian nuam an ti daih tawh ang. Mei kangtu nei tawh lo maw? Pathian nen a insat chat tawh, maichama mei a mit tawh tihna a nih chu. Vawiin hian thil kan tihsual theih lohna chhan chu keimahni a Thlarau Thianghlimin ui reng ngam lo, ui reng thei lo, rukru ngam lo, pawi khawih ngam lo in keimahni min la kang thin alawm maw? Keimahni a ngaihtuahna sual mai su thal al thei kha a la kang hlum thin alawm. Chuvang chuan vawiin kan invuak hlum lohna chhan hi. Hei hi nei ta lo ilang chuan tiraw pawn chhuak chhuak ram buai lai hi zuk ngaihtuah ta ila ram buai lai chuan hmeichhe hmeltha nih hi a van dawi thlak ngawt ang. Kan la tawng ve lo a, enge ni sipei in enge ni ram buai lai chuan Hmeichhia an duh duh an pawt chhuak a hmel a duh tawk a tiang nu nau te hei kan hma lawk a thim thuah ni lo thleng tur kan tih te pawh hi zawlnei thupuan a ngai lo reng reng. Khawvel in do dan kal hmangah a hriat vek a ni maw? Civilian hi indona leh rambuaina leh hetiang thleng reng reng chuan sipai rual in an duh tawk in an eng nge ni an chil phur mai thin a ni. An ar te an an in leh lo te an hmeichhia te ka tiang ang khan duh tawk in chutiang anga an tih pawh pawi pawi tih tawh miah lohna chu alawm mei mit tawh chu. Keimahni hei kan la tih lohna chhan chu keimahni thlarau thianghlim a la nung a ni. Vawiin hian thlarau thianghlim hi i la kawl avang leh nangmah a maicham a mei hi a la mih loh avang hian Shalamim, Shalom, Pathian hnenah hian lawmthu sawi nghal tur a ni. Mit tawh sela chuan e, vawiin hian helai hi rawn tel tawh lo ang. Khawvelah hian life, it's my life a ni tawh mai maw? Pathian mei a lawm tawh lo. Mei alh hnathawh chu kan fai a nia, kang faitu nei tawh lo a ni. Tin, hei hi thahnem ngaihna pawh hi mei alh ang pawh hian a hei. Vawiin hian keini ah pawh hian kan mei alh hi a mit palang tih lo em em mai. He kan thlarau thianghlim kan kawl hi chhem a lang u. Thahnem ngaihna ah pawh muthluk chang a awm. Hei, Pathian thu kan sawi nana pawh hian ka beidawng kei chu tum an harh thei tawh lo ang, ka sawi duh tawh lo, han tih that that chang pawhin nei mai thei tiraw. Mahse, mei hi ti mit lo hram hram ang u, a a tawp thleng pawhin thahnem ngai takin kan mei alh zil a ni hei hi. Hei zilawt kan tih Lal Isua hun laia pawl pakhat kha zilawt kan tih ho kha maw? Ih. Thahnem ngai anmahni an mei alh maw? Hei vawinia pawh MZP hmalakna te leh eng eng ram leh hnam tana nunna an rawn hlan ngam rep rep te pawh hi zil zil up vek a ni maw? Hemi mei mit tawh beidawn beidawng a thiang lo a nih chu keimahni ah hian khami maichama mei kha a mit tur a ni lo a nih chu. Mahse mei hemi phurna sosatna hi a lem a awm ve bawk, a lem. Kar leh parasha a ni dawn lo a, kar leh parasha chu Shemini ngaw rawh aw, Pesach a nia, kar leh Sabbath ah chuan parasha kan zir dawn lo a, kar leh lehpek ah kan zir tur hi Shemini a nia, Shemini ah chuan Vawiin kan parasha ah hian Arona fapa te ho puithiamah Mosia in an an nem nghet ta chiah mai chu. A dawt leh parasha Shemini ah chuan Nadaba leh Abihua kha maichama mei kha Pathian in a tih ang ni lovin an han hmang ta nih chu a rawn kah hun nghal. Maichama mei hrim hrim hi. A suak kan ti dawn nge ni? Hman khaw lo thei nih chu. Kan thahnem ngaihna pawh hi hman khaw lo thei nih chu maw? Helai erawh chuan kan fimkhur a ngai. Meial hi a a tha zawnga min kangtu a nih laiin a chhe zawnga thihna rawn thlentu ah pawh a tang thei bawk a nih chu. He Thlarau Thianghlim hi tivui suh u, min chhandamtu nih lai hian kan chunga thuhretu, min condemntu ah pawh tang thei a nih chu. Tin, vawiin kan brush a mak ka ti em em mai chu Pathian hmun thianghlima helai an rawn lan thianghlim tawh ho kha helai Shelamim te maw bawng a rawn la a, lawmthu an sawi a, Pathian hian inremna kha mi lo ei ve tu kha a lo thianghlim ve ngawt thei nih chu. Thil thianghlim an khawih khan an thianghlim phah thei. Chutih laiin thil thianghlim lo kha An khawih kha an thianghlim lo thei bawk a nih chu. Hei hian eng nge mawni min zirtir a tum le? Tun ang hunah chuan kei ka fate zir nana kan hman takah chuan kan thian kawm te, kan film en te, Kan music ngaihthlak te leh khatiang ang thil thianghlim lo lampang chi hian min ti bawlhhlawh thei a nih chu. Tin, thil thianghlim kan khawih hian mi fel thian fel kan kawm chuan mi sual kawng zawh deuh pawhin kawng dik a rawn kal thei a nih chu maw. Thian kawng fimkhur lo ngaih em em zia te. A, thalai rual tan phei chuan bialnu bialpa pawh maw bialnu bialni bawlhhlawh i neih chuan i bawlhhlawh ve ang maw. Khatiang a kawppui zawnah pawh khan i fimkhur kan rak nang e. Thil thianghlim kan khawih chuan kan thianghlim thei. Thil bawlhhlawh kan khawih pawn kan bawlhhlawh daih thei mai nih chu. Hei hi a science ang zawng pawh hian eng emawni thil awm thei niin ka hria. Kha chu ka sawi thleng lutuk lo mai ang. Tin, vawiin kan Purasa zir tan tirnaah khan puithiamin a thawmhnaw thlak lai kha eng nge awmzia ni ang aw? An sawifiah dan chuan Choka thawmhnaw hmang hian Pathian be suh. Helaia in bengberetna hi turu tak a ni ringawt mai ni. Israel mipuina halral thil hlan leh heti ang ran leh bawng leh kel leh parva leh khatiang ang hmanga rawn inthawina hi thisen tam lutuk a luang nguai nguai a. Chutah chuan Pathianin thisen in suh, thisen ei suh, in suh maw? Thupek rawn chhuah a nih chu. Test vek a nih hi, test palh hlawm a ngai vek a nih chu. Helaia eirawngbawlna puithiam te hi englo an ni mai mai, cook kan ti dawn nge aniang maw? Nge ni an buatsaih suah suah mai. Kan fapa pawh khan kei chu puithiam ka peih lo e tih khan ka zuk hriatthiam pawh hemi puithiam hna hi maw kei pawh dik lutuk ka peih lo tho lawm. Mahse Lalpan eng nge ni Israel na kawngah hemi kawngah hian min dah a ni si a, chak ang zawng pawh kan kal thei tawh lo a nih hi. Chak ang zawng chuan kan Pathian pawh chu zero nun ram in awm hmel berin ka hria ta lo. Zero tawp! Engmah pawi lo, engmah pawh ngai chuang lo maw? Kut pawh nei lo, ke pawh nei lo, artui ang zero ang bial mai mai maw? Lum mai mai. Eng ni pawh maw? Eng pawh. Mahse puithiam hna chu mipui hma tawng sang nia kal reng a ngai a, an eirawngbawlna a helai ringawt pawh i hahthlak a nia. Chulaia an eirawngbawlna thawmhnaw silfen linen kikawr leh puan kha maicham eng ami kha mi veivut kha an chhuak a pawn an dah chhuah dawn chuan an inthlak eng eng ngai nih chu. Eirawngbawlna thawmhnaw nen midangte hnenah serve suh tihna a ni. Restaurant ni ta ang se maw, cook lukhum khum kha restaurant ah customer te hnenah eitur rawn chawi lu lu mai se maw, kha tiang kha chu thiang lo a nih chu. Puithiam in a thawmhnaw thlak a nih chu. Hei hian enge min zirtir tum nia? Kan incheina hi Sabbath nia kan incheina te leh ni pangngai kan incheina ang chi te hi Pathian hmaah, Pathian biaknaah Sabbath hi kan ngai hlu a, engtin nge ni kha Isaiah khan eng nge ni Kan i thianghlim hi in ser a, nawmsip bawlin min sawn a, in hlut a a ti. Hlut a, hnathawk tura in kal lo a, mahni duhzawng um a ti ti mai nen a hmang ho lo a, in chawimawi chuan a ti. Engtin nge kan chawimawi thei ang? Hei, ka ti thin. Hmasawnna tur a nia ka sawi hi aw. I tumah inkhak inhauna ni loin hma kan sawn zel dawn a. Ram tiam panin hma lampang maw? Nikumai chuan tun kumah chuan Torah chhungah pawh kan sang tawh zawk maw? Torah chhunga kan san mai tawh lo kha thil dangah pawh hma kan sawn lehna tur chu puithiam thawmhnaw inthlak lai tak pawh hi zir tur awmin ka hria. Sabbath nia kan incheina ah pawh hian kan nei that ber hei Hmanah kan chhungte inneihna ah T-shirt nen ka kal a, kan nu hian min pe duh lo alawm maw? Inneihna T-shirt nena va kal chu min zahpui alawm. Inchhunga kan awm dun chuan ka mi T-shirt kha engmah pawi lo, thil dangah chuan inneihna ka va kal erawh chuan kha T-shirt hak kha sual a lo ni ringawt tawh mai ni chu maw? Min pe duh ta lo ni chu. Inneihna a kal dawn ten engtin nge i inchei ang? Vawinia kan hriatna inneihna eng nge ni kal dawn ta ila, engtin nge ka inchei ang? Chu tluk em pawh Sabbath hi ka dah san loh chuan, Sabbath nia incheina hi ka dah san loh chuan, i kan ni thianghlim hi in hlut a, in chawimawi a tihna thiante inneihna leh chhungte inneihna ang tluk vel tal pawha kan hlut ve, kan entirna, kan lantir ve dan chuan kan incheina te pawh hi puithiamten an incheina Lalpan a ngai pawimawh nih chuan vawinia hian keimahni ah hian hei zir chhuah tur awmin a lang a nih chu. Tin, a tawpna atan tawp chho dawn ila. Puithiam Arona leh a fapa te pali rawn nem nghet takah chuan an beng ding lampang, an kut zungpui ding lampang leh an ke zungpui ding lampangah khan khami bawng eng nge ni bull maw ox ami Thisen kha rawn tak ta ni chu Mosia chuan a bual fai a, thawmhnaw a thlak a, Mosia khan a unaupa a u Arona leh a fa theuh kha a bual a, thawmhnaw thlak a, kawr thar a hak tir a, beng kut zungpui ke a thisen a rawn tak ta ni chu puithiam te hi beng kan thil ngaihthlak kut kan kut a kan thil khawih evi tlukna zel a ni hi aw mihring tlukna bengin ngaithla hmasa ber maw Ka fanui ka ti mit a ti ve lo a tia ka hre lo kha chu khukim a nia kan tih kha kan hriat phah lo thil a awm maw? A beng kan beng kan kut kan ke maw ke chu enge khawi lampang nge kan pan movement sawi na ni kan che vel kan movement kan ke leh kan khawi action kan kut leh kan hearing hei hi thisena then thianghlim a ngai chu chu a rawn leh a fapa te tan bik a Moses a tawp a a rawn tih chu a ni a. A tawpna tan chuan heng zawng zawng hi Mesiin ama thisen hmangin a rawn tlak a, mahse min entir a tum tak chu mihring hi tha thei kan ni lo a ni. Ram thisen hmangin inthawt pawh an lo tha zit tluak lo a, Israel fate pawh khan chu kum tinin puithiam in an kal thlengin a ti a, mahse an tha tak tak thei lo a. A famkimna Sinai tlang an dawn a full version an dawn loh kha Lal Isua khan dan ti bang tur a lo kal ka ni lo, full version a rawn upgrade tur a lo kal ka ni a rawn ti. A full version a rawn upgrade ta lah chuan thutak leh thlarau a rawn la kawp ta. Chu chu vawinia nang leh kei hian puithiam he lai tuten emaw ni beram leh bawng thisen kal tlang loin Direct in Pathian hnenah inthawina lung leh thianghlim chu kan taksa hi kan inhlan thei dawn nih chu maw? Keimahni mei alh mit lo thlarau thianghlim a alh vet vet ta nih chu. Chu chu tun hunah hian kan dinhmun chu ni vang hian Pathian dan zawm tur hian hma lampang pan zel ila. Tin, heng bikah hian Shelomim ngat phei hi chu Messiah Lalramah hian fakna a dai tawh lo ang chatuanin Hallelujah! Pathian nen lawm chu sawina Shalom, Shalomim hi chatuan chatuanin a kal zel tho ang tih kha vawiin kan parasa kan han zir chhuah chu ni rawh se. Ka sawi sei ta mah mah em awri. Umm Pathianin kan han sawi rik te thu te kan zat a tharin kan hlawkpui te tur leh hma kan sawi te tur.